Aw vawiin hi ni 22 August 2024 a ni a, helai hi NHIDCL hna tho kha a ni a, ih Kawnpui Kuari hmun te temple bul temple an tia mi saw lai saw mandir maw mandir bul kha a ni hei an ni pawn thei patawp chuan chhuah rawra te eng eng emaw an hnawh a hei a khawl te pawh a awm a road roller te tichuan hei la thawk mek a tunah pawh hian hei pu zawna hovin an contractor ber pu zawna hovin an thawk a eh tunah hian dar engzah nge ka pu dar engzah ni tawh a in la thawk mek a. Dar thum leh min sawm nga pali. Aw dar li a ni deuh ber e dar thum leh nga li dar thum leh nga li a ni a chuan hei an la thawk mek a chuan vawiina hnathawh hi kan teh chiah loh nain rin thu in han sawi ta ila meter aw meter zali vel zet chu a tling mai awm ang e. Aw hei. Hna an la thawk mek a chuan hei pawh hi an han lai khuar a tah hianin lung changin an hnawh an hnawh leh dawn a ni helai tuitling pumna te pawh hi hnawh fah ah hnawh pawn an tum dawn a ni. An han dawh phei dawn a nih hmel e. He thei patawp chu an chhuah ve a nia, an tang viau a nia. Vawiin thaw zawk kha, Vawiin an thaw zawk. Tuna thaw zawk kha meter nga vel a nia. Lovang, meter zali kai te pawh, meter 40 kai ang. Chulai phei kha maw? Meter 40 vel a nih hmel. Vawiin an thaw zawng hi rawra an hnawh thar pheina lai saw. Hei lung hi an la thiar reng a. Hei hian engmah thawk lo thu mai mai emaw te kan lo ti ange an tang ve nasa ania mipa tawp chuan chhuah ve e.